Tunge i nih? Then ngana. Ka kawngka chu a ri thuai mai a, inchhungah chu inchhungah chuan keimah chauhin ka awm lo tih ka hre chiang ta. In awm em? Tak ngial pawh a la rawn ti lo a ni. Ka inperh tho ta zawk mai a, ka room kawngka chu ka hawng ta a. Ka rei leh ka beisei loh lutuk thil ka hmu ta. Nula kawr sen ha ni lo deuh, nula kawr sen ha ni lo deuh chu a lo ding zan mai a. Potiphar-a nupuiin Josefa melh ang deuh hian min melhin ka hria a. Chu nula chu Mafeli ngei a ni. Hmuh tama hmuh ngun hi ka duh tawh lo tak meuh asin mawle. Mi nupui tur a ni si a, polythene hian thil eng emaw hi a la rawn khai zui a. Min melh vang vang pah chuan tinge i men phawk vak vak ringawt a, ka lo leng chu i lawm vak la nge tiin min rawn en a, beisei loh lutuk a lo lan thut avang a ni. Ti ila ka beisei zawk pawh hi ka hmu hreh em em lutuk tlat tho si a, bah deuh nuai chuan thu rawh i ngei duh a ka lo ti ve thung a. Min en tawh lem lo chuan chaw ka rawn ei dawn asin a ti ta ngawt a, thu ta chuang lo chuan bel a la a, polythene ah chuan sangha chhum tur a lo keng niin chu chu a buatsaihin a siam zui nghal a. Ka lo thlir reng ringawt mai ni. A lehlam takah chuan ka lo phian mai a. Mahse chu, mahse chu ka lawmna chu tih lan loh hram ka tum a ni. Thil dang a lawm ka ni lova, keimah chauha ka awm loh vang a lawm ka ni mah zawk awm e. Tinge chu chen chen i zuk awm reng reng a? tiin min melh miah loh chuan min rawn zawt a, chhan dan tur ka vai ngei mai. Mahse ka inphamar kual vel a ni ringawt mai. Inthlahrung hauh loh chuan chawhmeh chu a siam zui zet a, I awm a nuam lo em ni? min la rawn ti leh a, Nuam tho e, tinge a? ka lo ti ban charh thung a. Inkhuah hian i zuk chen a viau zawk em mawni aw te chu a la ti ta deuh deuh a, a rul tawk chuan ka chhang ve zel a. He nula bulah hian insum ka ngai tih ka hria a, mahse ka haw em em hauh si lo a ni. Thawk leh khatah a rawn leh hawi thut a, inchhung hi a va rim tui ve a rawn ti chhuak ta phawng mai a. Room lamah te chuan a lut thla a, engmah a zuk hmu chuang lem hlei lo va, a rawn chho leh ta thuai a. Ka bulah chuan a rawn thu a, a ngawi leh ta daih a. Kei lah chu tukverh ah dakin thlir em em pawh nei lovin ka hawi vauh vauh thung a. Chaw saw chhum belh a ngai angem? a rawn ti chhuak phawng mai a. Aaa, a ngai lem lo vang. Zinga mi tur nen ka lo chhum a, ka lo ti ban chat thung a. Chaw ka rawn ei tur hi i va hlim hmel vak loh ve, a rawn ti leh a. Aaa, chutiang lam a ni lo. Tunlai chu ka lo inngaihtuah leh vung vung thin a. Mafel, ka van duai ni teh rawh, awmze nei fe chuan ka ti ta a. Amah chu ka va melh a, hnuai lam a lo bih daih a. Min chhang tawh dawn lo emaw ka tih hnu chuan kan chunga thil lo thleng hi kan duh dan a ni bik lo tih i hriat kha. A, pasal ka neih pawh hi ka ring chiah tawh lo ve a. Ka hma lam hun tur hi ka hre lo tak zet a ni. Ka duh dan chu ni se ka nei lovang a ti ta daih mai a. Kei lah sawi leh tur pawh ka hre ta hauh lo mai. Han ngawih vang vang lah chu a dik ber tawh bawk si lo. E Mafel, ni lo ve, keimah vang chuan thulh hauh loh tur. Hringnun Hringnun hi a hmang thiam tan, a hmang thiam te tan a ni an tih thin kha. Hlim deuhin fanau mal tuan in la chawi dawn nia. Dik tak chuan keini te chu hei Zirlai chhungte chawmhlawm mai chauh kan la ni a, kum tin hian keini aia thiam zawk an chhuak chur chur mai si. Hna nei sa pasal atan i nei tur hi chu ka lawmpui zawk che sin ka ti ta daih mai a. Ka sawi zawh ka sawi zawh rual chuan amah chu ka va melh a, a ngaihdan a nih loh hmel kher mai. Mahse pasal nei tur Lo kawih lung let vel hi ka duh zawng a ni hauh si lo a tin ni. He nula hian min ngaihven a, Lo intawng hma deuh ila chuan pasal neih a tum hauh lovang mawle. Tun thleng hian amah pawh hian hreawm a ti tih ka hre reng a, a rilru ti thar zawng a awmpui hi ka duh lo a ni. Kan ngawih dun lai chuan Sawmtea'n mi rawn au vo vo a, Au hruai, phone ah an be duh che a rawn ti ta a. Ka nu ni tawh ngei ang, tun thleng ka la phone si lo va, ka chanchin ka la hrilh miah lo a tin ni. Ka nu hian min ngaihtuah viau thin a, keilah hian chanchin hrilh hi ka lo theihnghilh leh thin a, keimah ber ka dam hi chuan ka lo ngaihsak vak lo thin a ni. A thin a rim leh phian tawh ang. Ka haw chhoh san dawn khan a rang lama chanchin inhrilh turin kan inchah kha a ni si a, keilah chuan ka bawhchhe reng a ni mai si. Mafeli chu ka chhuahsan ta a. Ka beisei leh rin ang ngei chuan ka nu lo ni a, zawhna hrang hrang ka han chhang a ni deuh ber mai. Kei pawh hi ka thiam chiah lo, chanchin ka hrilh tha peih lo em bawk a ni. Kan inbiak zawh hnu chuan, kan inbiak lai chuan Jeneti chuan mi rawn melh reng a, naupang ho chuan lehkha an zir zui a. Mi biak duh, mi a biak duh hmel riau leh nghal a. Tin chu mai piah lamah chuan Nanai chanchin a hre ve chak te pawh a ni fa hmiang. Mahse, thu muang tawh lovin ka inluah chu ka pan leh ta a. Tunlaiah hian smart phone te la awm hek lo le. Zanriah ei hun titih ta der mai. Kei pawh ka riat ṭam ṭan titih tawh a. In ka thlen chuan Mafela chuan chawhmeh a lo chhuang lum a, ka luh chuan phawk fe hian min melh a, I in hi a ni deuh churh mai a ti a, inbe tam lem lo chuan chaw ei chu kan siam a, kan ei dun ta a, kan inmelh leh zak zak thin a, kan inmelh leh zak zak thin tih ila min melh leh veng veng thin tih zawk ila dik zawk mah awm e, ka haider lui ve tlat a ni. Sangha tui hang han haw meuh chuan puar hi a kim duh riau mai si a. He nula hi ka melh rei duh lo a ni. Ka melh rei viau chuan mipa ka ni tih hi ka hre nawn zing, mipa ka ni tih hi ka hre nawn zing si thin a. Kan boruak chu a uap lutuk ang tih, a uap lutuk tih ka hria a, han tih zan tum viau mai ila ka thei chuang hauh si lo. A dik a ni, ka sawi tuang khan Mafeli hi college a zawh hunah pasal nei tur a ni a, a pasal tur hi police a ni thung a, amah hian a duh vak lo na a, a pasal tur hian a nu leh pa a hmin hneh bawk si a, a buai ve hle a ni. Khua a thim tan a, zan hun mawlh hi ni ka huphurh ni. Riak tura han sawm ngawt ka hreh si a, tin a chi lo hrim hrim bawk a ni. Thil fel lo thleng thei a ni tlat bawk si. Han sawm ila chuan a aw ve mai chuan ka ring deuh a, mahse hlauh nei anga han awm chu ka hreh ve bawk si a. Thleng chu. A sil zo ta a, meizial min dil a, ka bula thu chung chuan a zu ve ta rih a. Min ngaihsak lo e a ti chuai raih a, a dik reng mai. Ka awm dan hi ka duh dan a ni bik chiah lo, han sawi vak, han sawi vek lah chu dik dawnin ka hre si lo va. A bulah hian hmanzana ka thil tawn ang te, ka hmeichhe phurh te, a hnua Ka chunga thil lo thleng te sawi ta vek ila chuan hrehawm a ti ang nge aw tih ka ngaihtuah han hrilh vek chu dik dawnin ka hre bawk si lo. Heti hian ka chhang ta thung a, ngaihsak loh che hi ka duh viau asin. Kan ti mai chu lehlam a hawi ta hmak mai. Thlem lungawi chu ka hna a ni ta. Mi thlem thiam loh teh reng nen a va buai thlak thin tak em aw. Kan han inthlem lungawi ta a, ka thlem dan hi chu ka sui duh ka sawi duh tawh bik chiah tawh lo. Han thlah han thlah leh chu ka hma bak a ni ta. Hun bikhawngtute chu an check tlak tlak a, hun lah chu a ding duh der si lo a. Banveitu hringmi duante a khawng keuh keuh a, a kal keuh keuh a, hun hi a lo liam a, a kal zel si ni. Zanrei hopurna chuan min thamna tial tial thung a, Mafeli pawh chuan haw a duh thu a sawi a sawi tawh a, a tawpah zawng ka thlah dawn ta a. Ka chhuah hma chuan tukverh te chu uluk fein ka endik leh thlap a, kan inzui chhuak ta a. Hetia tukverh kan endik thlap na chhan pawh hi eng emaw ka chungah a lo thleng leng a, tukverh te inhawng huaiin ka hmuh leng tih ka hlauh vang a ni deuh ber a. Ka hlau han ti la, a lo thleng ang tihna ni lovin a lo awm leh ang ka tihna lampang zawk a ni. Kawngah chuan eng eng emaw kan sawi dun a, kan awmna a inhlat lem lova bawng changin kan kal a, kan thleng dawn ta reng mai. Khawvel kan awm chhunga kan sawi tam ber thin, inngai leh invei te, inthlahlel ngawih ngawih te pawhin a an sawi thin leh he khawvela awm tawh lo kan thlah liam nana kan sawi thin mang tha tih sawi a lo ngai ta a. Chu mang tha kan han mang tha kan han tih hian thil tam tak kan sawi thin a ni. Mang tha kan han tih hnuah chuan kan inthen ta rih a. Kei chu ka in lam panin ka chhuk leh ta hnak hnak a, kawngah Mafeli chanchin kan ngaihtuah a. Lalrinfeli hi a pa Police OC kan tih ang chi hi nia. Thingtlangah an awm a, an awm ti ila hmun hrang hrangah an pem kual thin ti ila a dik zawk mah awm e. Tunah hian a nite bulah college kalin a rawn awm rih a ni. Chutah chuan a pa thawhpui pakhat nen chuan lo inngaina deuhin a nu leh pa te Chu tlangval chuan a hmin hneh si a, college a kal zawh hnuah Mafeli nena innei turin a thuphungin an sawi an sawi thin a lo ni. Chung vel teh nuai ni vang chuan ka tan pawh chuan han biak that leh han kawm vak ngaihna chi vak vena chi a ni tawh lo em a ni. Ka in lama haw leh chu ka hreh leh tan ta viau a, dawr te ah te chuan kan peng leh te te a, muang chang chuan ka haw ta a. Ka rilru ka ti huai lui a, thla ah pawh hmeichhe thla leh nghal kan ti rilru a, in chu ka thleng hla ta hram a. Beisei ang ti la rin ang he hu chuan thil thleng a lo awm hran lo va, ka thaw ta huai mai a, khua a vawh tan deuh vang chuan tukverh lam hi ka hawng tha vak duh lo a ni. Lehkha zir kan tum zet na a, nawt a lawi ka lo nei reng reng lo hi lo ni a, ka tei kual ka tei kual ringawt a, a tawpah Mizo chu ka chhir ta ngawt a, Mizo textbook hi Zir tur awm loh chuan ka chhir ka chhir mai thin a ni. Subject dang hi chu ka chhir tha peih lo a ni. A bu hi chhah hlawm em em ringawt mai a. Mahse pawimawh leh vak hlawm hian ka hre lo deuh thin a. Mahse a hnuah hian pawimawh lo lai awm hian ka hre lo leh deuh bawk si. A chhiar lai tur ber hriat thiam har ka tihna a ni deuh ber chu. Rel te hnuah chuan mut chhuak chuan min rawn zem tan ta a, mu tur chuan ka inbuatsaih ta a, ring deuh chuan mumang lamah te mumang lamah te a hlauhawm loh zawngin inkawm ila kan ti ta thung a, ka mu ta a. Ka mu ta a, ka mu chu ka muhil leh hlei thei ta lo reng reng. Nichin khan ka mut a chhuah teh reng nen tunah chuan Seihlum mum deuh a hrual per bo ang vang vang hi a ni leh daih mai rih a. Mu thei lo hian thil ngaihtuah veng veng hi an awl khawp a, kei pawh ka inngaihtuah leh ta veng veng a, finfiahna awm rih lo thu ka zel din vak vak ringawt mai a ni. Chumi hnu rei vak loah chuan mut chhuak chuan min rawn zam leh ta a. Ka mu lai ka mu tui lai chu ka harh hlawl mai a, eng thil in nge min rawn mawlh leh ta ni? A ngaihna ka hre lo hle a, ka sana chu kan en a, dar 12 leh minute sarih chiah a lo ni leh ta. Hetiang hunah hian ka harh thei riau mai lehnghal. Ka rin bek kang a, inchhungah chuan keimah chauh chuan ka awm lo tih ka hre chiang leh ta hle a. Eng emaw hian min uap deuh chu a tin ni. Choka lam kha light off khan ka mu si a, a lo in on pap mai a, ka han off chu ka han off chu ngai ngei dawn a ni. In mal beihpui tur atan ka hlauh loh teh reng nen hian aw khawih theih ni ve si loh hi a buaithlak tak zet a ni. Ka tho si nen ka keu a, ka tho ta a. Room kawngka ka hawng chu engah mah ngai lo awm takin ka hawi kual duh lo hrim hrim a, thil rim bawk ka hre leh ta. Nawm hi chu nuam zan lo a ni. Mahse hlau lutuk anga ka lan chuan ka ti chak sawt dawn a ni tih ka hre ve kar tawh a. Hlau ang hian Ka lang mai mai tawh dawn bik lo. Thil phe zuai chu ka hmu ngei a, chutih lai chuan ui a boh leh chiam tawh bawk a. Ui boh lah hi ka in lam hawi zawk hlirin an boh leh nghal a, a mak thin a ni. A mak tih mai loh chu ka sawi thei tawh bik lo. Light chu ka off a, ka off rual chu ka off rual chuan ka bung bel chu a ri leh rawk rawk a. Mahse khum lam ka pansan ta a, ngawi reng chuan ka mu leh hmak a. Chutih lai chuan hmun phiat ri ang deuh hi ka hre zui a. Ka hawi chhuak a, choka light chu a lo in on leh tawh a. Ka mit vai mawtiin ka mit chu ka nuai a, mahse choka light chu a lo in on ngei si. A va mak zo zai ve le. Han off chu ka tum buai duh tawh lo. A in on leh thovin ka ring tlat. Ka mu meng kar a, mut luih tum chu a harsa a ni. Chutih rual chuan ngai neih chu a harsa dawn riau hian ka hria a. Intihhuai ngai tih ka hre chiang em em a, mahse a har viau lawih si. Sana kan bih leh a, dar 12 leh minute 20 a lo ri leh tawh a. He thil min chenchilhtu hi a lehlamah chuan min tih theih a, min chhilh thung chiam a tum lo tih ka hre chiang hle tawh a. Ka hlauh em em na chu dah that a, vawm bo a ngai tih ka hria a ni. Mahse a harsa tak zet a ni. Mihring panga mihring pangngai zan lo nia hriat te han chenpui a han awmpui meuh chu. A lehlamah chuan nuam zan thei lo a ni. Chutah ka intihuai chawp a, ring leng lawng chuan mumang lamah inkawm zawk ang, a hlauhawm loh zawngin choka lam hawi chuan ka ti ta a. Ka mu leh hmiah a, ka muhil der ti tih ta ringawt a. Choka lam thawm pawh chu a reh ta hmak mai a, keimah zawk chu ka muhil leh hlei thei ta lo. Thawm chu reh hmak tawh a, a reh dan em em lah chuan ngaih lam lam a ti tha lo lek lek a ni. Zing dar thum hnu lamah chuan ka lo muhil leh aniang. Ka mumangah chuan ka khum a, ka mumangah chuan khuma ka thut reng lai chuan nula pakhat tisa sen ha ngei kha, tisa sen hai ngei kha a lo kal a. Ka lo hlau miah lo leh nghal a, lehkhabu te, lehkhabu te tih la diary ni mah zawk ang chu a rawn keng a. Heti hian min lo bia a, hetah hian ka chanchin a inziak vek a, lo chhiar la, zungbun hi a neitu hnenah min lo pek sak dawn ni aw a ti a. Biak zui tur awm loin a bo zui ta daih mai a. A chhuah pah chuan kawngka chu ring em em hian a khar lui thuai a, a thinrim em maw ni aw ka ti a, a thinrim em maw ni aw ka ti a, ka phu zawk a, ka harh ta nge nge a. Khua a lo var vek tawh a, la tho chhuak ta lem lo chuan ka la mu a, ka mumang te chu ka ngaihtuah ta mai mai a. Nula lehkhabu, nula in lehkhabu dahna lam chu ka va thlir phei ta a. Ekhai aw, a mak ngei mai. Lehkhabu te chu lawm tak tak nia. Mak ka ti lutuk chu ka inperh tho a, dawhkana lehkhabu chu ka va enchiang ta a. Kan keu chin a, engmah reng hi lo inziak lo. Ka keu ka keu a, eng thil mah inziak ka hmu tlat lo. Ka ta ni lo tih chu ka hre chiang tak zet a ni. A laiah tak chuan zungbun hi a lo awm reng a. Rangka chak ni mai hian ka hria a, kan bun chhin a, ka lo bun tawk chiah chiah mai lehnghal a. Ka phelh leh thei ta mai lo lehnghal a, ka bun ta rih a. Chu lehkhabu te chu a mak leh ta a ni. Eng thil mah a inziak tlat si lo a ni. Ka keu let, ka keu let ringawt a. Tih ngaihna tak pawh ka hre tawh lo. Thil eng emaw tal inziak se chuan a zia zia hi awm tur a nia. Mahse, engmah inziak awm tlat si lo a ni. Inphih inphih fai tur chuan ka chhuah chho san ta a. Kan inphih fai a, ka ha te kan nawh hnu chuan room lamah bawk chuan ka let a. Lehkhabu pawh chu en tawh chuang lem lo chuan ka keu ringawt a. Ka dah ve ta mai mai ringawt a. Chumi hnu chuan mei kan zu leh a, meizial ka zu a, chutia lehkhabu en vang vang chung chuan a ngaihna reng ka hre lo a ni. Engmah inziak lo ringawt min pek thum dawn a maw ni le tih ten kan ngaihtuah thin a. Chutia zial zu pah a, chu lehkhabu ka en vawng vawng lai chuan pawn lam chu ka thlir ta daih a. Thil ni thei awm te kan ngaihtuah leh thin a. Ka mumang lama thil thleng kha thil tak tak ni thei a ni tih chu ka hre ching em em a ni. Chutah ka mei vap chu ka mei zial vap chu lehkhabu ah chuan tla ta a, i khai aw tih pah chuanin han zahfai kan tum chu ka khawih pherh ta hlauh mai a. Chutia ka khawih pherh ah tak chuan thil fiah vak lo a. Lehkhabu lehkhabu inziak chi chu ka hmu ta a, mak ka ti em em mai a, chutah thil hriat chhuah thut ka nei a, kan naupan laia pen tui kal lo va, lehkhabu kan thil ziah thin, lehkha kan hal a, kan han chul a ziah theih ang chi ka hre chhuak ta a. Chutah chuan phur em em in lehkha hal tur chu ka zawng ta a, ka hal chawp chilh nghal a, eng thil nge inziak ang, eng thil nge thleng dawn, eng thil nge ka chungah hian thleng zel dawn tih leh kha nula chanchin kha ka hre chiang thei dawn ta. Chu ka hriat chian theih dawn avang chuan ka phur em em leh nghal a, ka hma lam hunah nasa takin min puih ka beisei a ni. Then ngana chu ka ti zawng kha a ni a, lo nghak hram hram bul a, tunlai chu ka aw dik loh vangin recording mumal ka nei hlei thei lo a, khawngaihin min lo hriatthiam hram ka dil cheu a ni. Tin, like leh share mawlh mai kha min lo pek sak ula, ka lo awm hle ang, kan chhunzawm kan chhunzawm zel dawn nia, mang tha vek ule.